Kolasib Vengthar Pastor Bial Kohhran mipuite leh fianrial hun min hmanpuitute vawiin June ni khat kum 2021 thawh leh ni hian kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk leh che u. Vawiin kan fianrial hunah hian tluk chhiatna karah pawh ding chhuak turin tih thu kan ngaihtuah tlang leh dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Rom bungriat chang 35. Krista hmangaihna ta chu engin nge min then thei ang? Hreawmna in emaw, manganna in emaw, tih duhdahna in emaw, tram in emaw, saruakna in emaw, khanda in emaw min then thei dawn em ni? Amen. Ngun taka Bible kan en hian Pathianin a fate ringtute chu harsatna tawk lo leh pumpelh tur zawngin a hruai ngai lo va. Amaherawhchu hetiang hian Psalm 91 na chang 15 kan hmu zawk. Min avanga ka lo chhang ang, a mang an leh ka awmpui anga, ka chhan chhuak ang, ka chawi mawi ang tiin harsatna hmunah awmpui min tiam zawk a ni. Thiante u, tukinah hian harsatna i tawh mek chu a taka a khirh hle pawh ni thei. Mahse, engmahin Pathian hnen ata a la hrang thei lovang che, chu chu vawng tlat ang che. Paula'n Rom bungriat chang 37 ah, Then suh e, chung zawng zawngah chuan min hmangaihtu avang chuan ropui taka ngamtu kan ni, tiin a sawi kha. Hetah hian Paula hian suangtua chawp harsatna chhuan lam a sawi lo va. Min tichhe theitu kan taksa chunga harsatna tak tak chungchang a sawina a ni a. Paula chuan hengah hian ropui taka ngamtu kan ni. Keimahni fin vang emaw, kan huaisen vang emaw ni lovin Isua Krista Pathian nen kan inzawmna a khawih buai phak loh vang a ni. Pumpelh duh hial khawpa hreawmna nasa tawk ngai lo Kristian chu a khawngaih thlak hle zawk tih hi tukinah i vawng tlat ang u. Tirhkoh Paula'n hreawmna in emaw a ti a hi, fiahna hi thil ropui emaw, thil duhawm emaw a ni ngai lo hrim hrim. Engpawh ni sela min ti chau emaw, kan thin a ti chhia emaw, min ti chak lo emaw pawh ni se, Krista hmangaihna ata min then thei engmah awm lo. Pathianin a hmangaih che a, chumi i hriatna chu hreawmna emaw khawvel lungkhamna in emaw a tihbuai phal suh ang che. Tina dawt leh kan hmuh kha lungngaihna in emaw, kan bul vela mite leh thil thleng a harsatna hripui leng te hian Pathian hmangaihna min rinhlelh tir laiin a hmangaihna ka la vuan tlat thei angem tukinah hian tramin emaw ril tramin awm mah ila, vawiinniah hian ei leh in tur tlachhamin awm mah ila, Pathian hmangaihna ringtu mai ni lovin ropui taka ngamtu kan ni thei angem? Tirhkoh Paula ang hian Isua hian mi a vehthlemin a bum ngai lo va, harsatna tawktu a fa ringtu ten Pathian hmangaihna an vawn luih tlat chuan thil mak a thleng zawk thin a ni. Chu chu Tirhkoh Paula nunah pawh chiang takin kan hmu. Paula nuna Pathian hnathawh thil thleng te sawi fiah tur hian mihring tawngkam hian a tlin lovang. Krista Isua Pathian hmangaihna chauh lo chuan a sawi fiah thei lo a ni. Chuvangin unaute u, englai pawhin tluk chhiatna karah, thlipui karah, hrileng karah hian zam lovin i ding chhuak zel ang u. Krista hmangaihna ta hi tu mahin engmahin min then tur a ni lo. Pathianin a thu malsawm rawh se. Amen.